Thirtute in zavaiin chabai leh vek ule. Tun ṭumah chuan scam chungchang hi in en ho dawn ta ila. Serchhip a mi Sangsangin te nupa an scam tlat mai a, hei hi thenkhat chuan in lo hre tawh mai thei a, amaherawhchu chiang zawkin kan en ho dawn ang a. Mi tam tak in sum leh pai tam tak an chan tawh a, tin an bum mek te pawh an awm niin a lang tlat mai a, a thusawi hi ngun deuh khan lo ngaithla ta ula, kan chhung leh khat leina te pawh kan lo awm mai thei, tin hetiang sum leh pai chungchangah hi chuan tih loh hi a him berin kan hria a, an ni pawh hian an tawng a, a sawi anga uluk deuh khan lo ngaithla ta ula, ah kan then leh rual tha te pawh lo ti mek te pawh an awm mai thei a ni chungte pawh chu kan hrilh hriat a he a thusawi hmanga mi pakhat tal kan lo chhan chhuah kan lo hrilh hriat hi a thain kan hria a he video hi ka rawn siam a ni tunah Sangsangin sawi hi uluk deuh khan lo ngaithla ta ula a kar lakah te kan sawi belh chho zel dawn nia. Tun hnaia kan buaina deuh reuh ah miin min scam a tih vel bum kan tawk a tih naah khan zawhna kha kan dawng nasa a nih chu a bikin IG lamah te a hranpa meuh a min rawn call te pawh in awm nual a ah rilru hah tak tak keini rilru hahna chu nep lutuk tih tur ang vel rilru hah lutuk kha. Ahh an lo tam a in lo tam a ti mai ang in lo en chuan chu chu ah ka khawngaih em em a ih tih theih ka nei bik si lo a keini pawh kan rilru hah a kan tal buai phah nasa em em a chumi ni vang chuan hemi video hi awareness ang deuhin hei ah midang te pawh an lo fim in lo fimkhur nan tiin ih keini anga mawl mang ve tak tak te pawh mi hi ih. Helaia sawi hi a dik khawp mai. Mi kan inang lo a, mi tam tak chu fing deuh deuh awm mahsela hriat lohna avanga thil tisual tam tak te pawh kan awm ve tho a ni. Chuvang chuan hetiang thil hi mi tam zawkin a kan hriat pawimawhin kan hria a, a sawi ang hi mi tam tak kan awm a, engtin nge sawi zel dawn kha in en ho leh zel tawn teh ang. An awm ve teuh a ni tih ka hriat avang hian Youtube te chu an a hei min in lo khawih nasa a chutah chuan in lo fimkhur nan tiin ka rawn siam a a mimal ang taka va insawi chhiatna leh intih hming chhiat duhna video a ni lo a hei hi chu umm keini anga bum tawk ve an lo awm tawh loh nan awmzia chu hei he thil hi a tawp thuai nan ka duh a ni umm chuanin ka rawn sawi duh chu. Umm ah chuan in lo ngaihthlak hmain hei a pawimawh em avang hianin a theih theihin in hmelhriat tha te inchhung te kha hei hemi video bik hi ka thil sawi hi ah lo ngaithla a lo fimkhur ve phah nan te ih lo share kual ve ula ka duh a a hmasa berah ka rawn chhiar tur hi hei Delhi lam hruaitu te pawhin a lo share kual tura an ti an group a an post a ni a chu chu. Ka thiannuin a min lo forward leh chhawn a nia, kan han chhiar phawt anga lo ngaithla ula. Ka thalaipui te tunlai Mizoramah Delhi UP Noida a hnathawk tura opportunity tha tak awm anga rawn introduce an tam ta hle mai. I cousin, i thian, i laina hnai te atang pawn a ni thei. He business hi inbumna a ni a, a hmingin interview te an kalpui a, pawisa tam tak deposit a ngaih avangin Mizo thalai hna zawng tam tak te fimkhur a tha ang. Hnathawk tak tak an ni lova, hnathawh tak tak an nei lova, call center an ni a. Downline nen pawn a inang tiin kan sawi thei ang chu. Hetiang hna reng renga an rawn bia che u nih chuan khawngaihin min rawn be hmasa dawn nia. Company a ni lova, an sawmte pawh pawisa deposit atanga an sawmte pawisa deposit atanga sum hmu ve mai ang an ni. An business hming pawh phuahchawp Global Business Project te an ti a, a hmingin Qnet apps te an va tawmpui leh. I lut a nih chuan i chhuak thei tawh lo ang a, i pawisa zawng zawng i chan vek dawn tih inhriat a tha. FIR theh luh mek a ni bawk e. Khawngaiha he thu hi min forward sak theuh turin ka ngen a che u tih hi Delhi group ah an hruaituten an post chuai chuai tiin ka thiannuin min rawn thawn a. Chuanin hei a pawi ka ti em em a he thil hi umm keimahni ngei pawh bum kan tawk a ah min bum tu te chu chutiangin an hming hmer in sawi ka tum chuang lo a mahse kan hmelhriat tha lutuk kan rin tur awm ang kan. Ah chhungte pawh inpawh hnai an tih ang chhung hnai khat te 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 kha an ni a. Ah midang bum tawk mek kan hriat te pawh hi ka nute in min sawm lut tih te ah ka u tih te ka thianpa ka best friend tih te an ni ve a. Chuvang chuanin chhungkhat laina ah pawh hetiang anga pawisa deposit ngai tam lutuk thil ang hi chu lo ti lo turin ka rawn sawm che u a ni. An sawi hmang ka chuan kan ramah pawh hian hetiang chi kha mi tam tak hi an lo awm niin a hriat a, kan u leh nau te kan thian te pawh an lo awm mai thei, chungte pawh chu a sawi ang khan hma lak dan tur hi a buaithlak hle in a hriat a, chuvang chuan pawisa deposit a tih ang chi sumdawnna lampang chi hi chu ahh tih tam loh a khawih tam loh hi a him berin a hriat a ni. Chuan he thil a buai mek hi in lo awm ve nual in ka hria a, engtia hma lak dan nge kei pawn ka hre bik chiah lo, cheng nuai khat sing kua a nia keimahni na kan loss mek hi hma chu kan hei ang ang chu lak chu kan tum ve a mahse tih theih hi a vang khawp mai a, keini min sawm luh dan tak chu ka rawn sawi zuai ang a ih nangmahni na in lo fimkhur nan nichina ka chhiar ang thuak kha a ni mai a kan thianpa hianin tiang hian duhsak tak. Duhsak ni awm tak hian min rawn bia a. Hei ah hnaruak a awm a kan thawhna hi kan keimahni office pui chu office chu Noida ah a awm a keini pawh kan awm thla vek tawh a ah a hna hi tha lutuk a company rintlak deuh a ni a kan hna hi thawh peih phei chuanin ah lak luh a tam a tiin tha lutukin min rawn offer a ni chu hei ka sawi pawh ka sawi thiam lo. Eng nge an hna ber kha chu an sawi dan pawh ka sawi let thiam tawh lo. An tih dan ber chuan company lian tham tak tak te nen kan inthlun zawm an ti a ni. Apple company te kan thawh dan a zirin Malaysia te hi kan kal thin a te an tia an kal an awlsam lutuk a nih chu Malaysia te kha maw. Chuanin. Umm an hlawh pawh an thawh hlawh angin an la a, nuai hnih khat phei chu kan hmuh har an hmuh har loh thu sawiin amaherawh chu he hna hi chutianga mi zawng zawng thawh vek theiin lo a an tia interview te ngai ve a chu chu ka duhsak che a slot ruak awm laiin ka rawn hrilh che a a tia kan pa kha maw a thianpa kha. Kan sawi belh leh lawk ang a, mak deuh mai chu kan thian tha taka kan ngaih te pawh hi lehlamah chuan kan chhitna tur te pawh ngaihtuahtu an lo ni ve tlat thin a. Hetiang anga tha deuh anga lang amaherawh chu a tawp a buaina ang chi hi kan ramah pawh hian tawk an tam tawh a, hma lak a har thuin sawi tlangpui a ni. Khan chuan kei pawh tianga min sawmtu chu ka nei tho a ni chu mahse kei chu ka chhang chhiat avangin ka lo hnar ta an sawi dan chu in ang chiah chiah a ni. Slot ruak a awm ve a tah chuan interview i neih hunah kan lo ka duh hei kan tih dan te an inhrilh a tikhanin an tih dan kha Pangai ve lutuk a ni sut te ha kan pa pawh khanin ring lutuk hna tha deuh hmu tur angin a inbeisei ve a ni chu a interview ve a tikhanin ah hei phone atang khanin video call ang khan maw an interview ve a zawhna te kha a chhang a tikhanin english in an an conduct ve ngei a chuan khami hnu khan tlin loh kha lo awm reng reng lo a an lo ih kan select che a an lo tia kan nupa khan an lawm ve lutuk hei kan in luah. Thar tirh kan in dan kan in dang tirh vel in hei kan in pui atanga kan chhuah tirh vel kha a nih ve avang khanin sum mamawh kha an la lutuk a umm puitlin nan kan tia kan pa pawh ka lawmpui lutuk a tianga i lo tling tha zel ni te chuan a hmunah te i la chhuk veng a kan chhungkua in Delhi ah aw Noida ah te kan la awm veng a tih te ui ka rilru zawng zawng kha chuan a tir kha chuan maw hei nuihzut thlak zawk min hmuh ula chu. Kan neih zawng zawng thawk khawm pawhin thawk mah la pawi lo chutianga hna tha te chu kan lo ti ve a, pawisa mamawh nat lutuk lai khan tikhan kan han khawn khawm a kan nei ang ang kan dah lut ve kha nia tihian ah a a tih hnu lawk ah ni hnih velah khanin kan pa ngaih tha lo a research hrep a khatah khanin ih interview aw ih kan in kan luh chilh tak tak hma a company ah aw an mahni aw ah kan luh tilh chilh tak tak hma khan ni hnihna ah lek khan refund kan dil ta kan ti leh lo mai ang kan tia min refund thei ta lo a maw ni sarih chhung nghah ngai an tia ni sarih kha kan nghak a ni sarih na ah kan be leh a thla thum chhung tal nghah a ngai refund process hi an tia thla thum kha Ngawi rengin kan nghak leh a, kan mamawh lo leh kan nei kan neih vang pawh a ni lo kha hei kan tihsual ve nia kan lo thawn thawt thawt a tiin dawh thei deuhin kan nghak a, kan kan lo nghak a tikhan thla thum a ral khan a va rawn lut har tawh ve kan tia chuan kum khat pawh a ni maithei an tih leh takah kha chuanin e a ni em em tawh lo tiang chuan kum khatna a va zawt ila kum hnih pawh a ni maithei an tih leh te chuan tiang em em te chu luh pawh kan la luh chilh em lo a kan ti deuh a. Hei chuvang chuan kan thin kha rim ve deuh hlek a maw? Keini chu a la zia lutuk zawk a ti hian Pathian khawngaihna zarah ah hei ei leh in tha tak tak te kan la nei thei a, kan khawsak te a la zia lutuk a, midang thenkhat phei chu loan ten ah loan la a luh chilh te an motor neih sa hralh a tianga tih te an awm a, ka ka lainat lutuk a khang ho kha hei keini ang chiah khanin an hma lam hun kha sang takah an indah ve a. Beiseina nena luh chilh an ni ve a, ih khatiang a nih vang khan ka khawngaih lutuk a, min sawmtute hi an tawngkam ringawt khan lo inzir dang nal hlawm lutuk a i hrem rin loh theih loh khan leh inrin loh lutukin ahh an nu leh an pa te miza awm pui pui fa te mi pangai tak tak te an lo ni hlawm bawk si a, avang khanin leh kan chhungte hnai vai hlir an lo nih thin avang khanin an rin khan lo awl ve lutuk a tah chuanin. Tunah pawh hian mi an la sawm lut char char a ni awm a, tah chuanin lo ti ve lo hram turin ka rawn ngen duh che u nih chu. Sangsang hian thil a hre khawp mai, kha kan ramah pawh khatiang chi mi tam tak kan lo awm niin a hriat tlat mai a, khatiang te pawh kha engtin nge an hma hun a awm zel dawn, tunlaiah sum leh pai a harsa a, a nuaih tel te pawh mi tam takin an chan mek a ni a. Chuvang chuan kan inhrilh hriat tam hi a pawimawh khawp mai. Sum hah taka kan thawh chhuah te leh kan neih zawng zawng te khatiang kan han ti a, kan han chan mai kha chuan rilru kha a down dawn khawp mai a. Chuvang chuan vawi leh khata hlawk thut tuma sum leh pai leh sum dawnna lampang hi um hi a fuh lo khawp mai. Inhrilh hriat tama hah tak leh rim taka kan thaw a, kan neih hi a hlu tawk em em a ni tih kha inhre leh phawt ta ila. Comment ah khan tiang buaina nei ve in awm chuan rawn sawi sap sap thin chhin bawk teh u ka hre ve chhin chak reng reng a ni. Engtin nge in hma lak dan tih te maw pawisa hmu let tawh te in awm mial em? Chuan khatih zawng kha vawiin atana ka video chu lo ni sela inchhungte in thiante lo ngaihthlak tir ve ula in fimkhur nan tunlaiah hna offer chu tiang khatiang a tam tawh em em a. Ih awlsam taka pawisa cheng sing hnih khat ang a ni tawh lo a nuai chin hi chu hmuh let hi a har em em a chu chu in lo fimkhur ve dawn a nia. Kan ngaihthlak atang khan thil awmzia leh nihphung tam tak chu kan hriat theuh a rinawm tawh a tichuan Sangsanga te hian sum leh pai an chan a. Amaherawh chu tih vak ngaihna a awm hmel awm tlat mai. Kan thlir phei zel anga Sangsangi te lakah hian FIR te theh luan lo tum hial mai a, chutiang thil vel chu a sawi leh dawn a, kan ngaithla leh phawt anga remchangah kan sawi leh zel dawn nia. Buaina neuh neuh tunlai chu a awm a, han sawi ṭan mawp mawp ila ka video hmasa hmasa leh ah khan bum kan tawh dan chungchang awareness angin Mizo mipui te an lo fimkhur a keini anga an sum tam tak an chan ve loh nan tiin umm ka rawn tlang au pui a ni a chu chu min bum tu te lam hi an mahni hi an personal life aw an personal details engmah ka rawn tar lang lo va ih an hming pawh ka sawi lo va an sumdawnna hming tak ngial pawh ka sawi lo a ni. Umm amaherawh chu mi mipui ten an lo fimkhur theih nan tiin an kal dan phung leh bum kan tawh dan te mai ka rawn sawi hmangah khan an lungawi lo chuanin keimah chu FIR theh luh a ih min man tir an tum thu leh buaipui ngai an buaipui fel tawh thu leh min rawn vo na thu ka dawng nasa em em a ni. Chu thilah chuanin hei rawn sawi lawk ka duh a, tunah hianin victim hi an tam em em a, kan tam em em a, kan thahnem em em a, kan zam dawn lo bawk a, tin dikna ah chuanin mi tlem te mah ni ila zam tur kan ni lo a, chutih rualin mi tam tak kan awm a victim hi chuvang chuanin hei hi thuchhuah rawn siam pah leh tuna enge kan buaina ka rawn sawi dawn a lo ngaithla ula. Chu ih mi an vo beh an vo bet nasa hlawm lutuk a nih chu min min bumtu te hianin ih an bum a te zawk hi a chhan chu mi an vo beh ngamna chhan chu sawrkar hriatpuina lehkha kan nei an ti tlat a ni. Helaia sawi tak hi a serious khawp mai. Sawrkar hriatpuina lehkha nei tur hian eng angin nge hman lak ang tih hi ngaihtuah tham fe awmin kan hria a. Amaherawh chu heti ang thil dik lo titute hi sorkar hian a hriatpui hi ka ring chiah lo a, an lo hriatpui ve thei tho bawk a, sorkar a dik lo a, mi dik lo ten hmun an chan tam hian tiang hi thil thleng ve thei kha a ni tlat mai a, amaherawh chu tih ang chi hi a thleng lo tur a ngai ila, mi vo beh tam tak an nei a, mi hrian tam tak an nei a tih a sawi te hi a zia lo khawp mai, heti anga an kal zel chuan thenkhat tan chuan. Lungawihna tam tak an tawk dawn a ang khawp mai. Chu chu legal documents kan nei an ti a, license eng eng emaw kan nei an tih vang hianin an huang tau em em a, tunah pawh keimah hi dan ang thlapin man man theih tiin min sawi nghe nghe a, amaherawh chu keipawh dan ang thlapin thuneitute lam te ka biak chuanin an man lo ang che lungngai suh min tih vang leh thil dik lo ka tih nia ka hriat loh avangin ih aw thil dik lo tih a ka inhriat loh avangin Ka hlau lo a, chuvang chuanin vawiin hian huaisen takin ka rawn sawi belh leh duh a, khawngaih takin he inbumna rapthlak lutukah hian tel lo ula ka duh a, tunah hianin ih ka video hmasa hmasa leh ami kha in lo la en lo a nih chuanin comment section ah hianin link duh leh ka lo dah ang a, ih an video a comment kha han chhiar thla ula in rilru a na zawk ang, min bum chhuahna hi a loh berah a tlem berah nuai khat atanga ih a ai tam vek nuai khat ai tlem a bum chu an awm lo keini hi a tlem pawl a ni a nuai khat singkua a dang phei chu nuai thum te a ni a an bum chhuah dan hi a tam em em a mi sang bawr chu kan niin ka ring a Mizoram a bum hi chuvang chuanin chung zawng zawng chu Nuaih, eng eng zat chiah nge an khawih khawih ching pen zat hi ka hre lo a, bum tawk leh bum an tum mek ho in an rawn comment thla diah diah kha chu a rap thlak lutuk a, he thil hi thil serious lutuk a nih vangin ka rawn sawi leh lawk tawh a. Tunah hianin victim ho hi tangkhawmin ih hma lak kan duh a, ah kan in inring ngam tawk ho in group kan siam mek a, hma chu kan la mek bawk a, ih kan group ah hianin a awm ho hi a zuk training chhuak thlap a, Delhi ah Noida ah an awmna hmuna hna zu thawk ve thlap tawh a, ih rawn let leh a hna hre chiang a duh leh lo a rawn let leh te leh an pawisa hmu let thei lo a mang ang a, ih an pawisa chan ta rawn let leh te an ni a, an kalphung engkim an zuk hre chiang hle a, he hna hi a hre chiang a rawn let hian tuman an la fak lo bawk a, tin an training na a an lehkhabu engkim hi tunah hian ka nei vek a. Tarlan chu ka rawn tarlang lo ang a, ih ka hmuh thiam dan leh ka ka chhiar thiam dan ang chinah hianin mi bum hianin zirtir ni berin ka hria a, tawngkam engkim hi a by heart tur hian engkim hi an nei a mi biang biang. Chuanin umm hetia ih tuna lut thar te te rawn sawm ve cheu te kha chuanin an bum cheu tih pawh an inhre kher lo a ni. Chuan tuna a hmuna zuk awm thar te hian mi an bum tih an inhre kher lo bawk a ni. An chunga mi tak tak te lo kha chuan an hre tawh lo a. Chuanin. Heti laia sawi hi pawimawh khawp mai. Mi tam tak lut thar te pawh an awm mai thei a, anni hian mi lo bum mah sela an bum a ni tih hi an hre lo ang. A sawi ang hian an pute chuan thil an hre vek ang a, thil engkim an hria a, mi bum turin an lo zirtir thin a. Tichuan an naute chuan mi an va bum ta a, an bum tih pawh hre lovin mi tam tak kha chu an hruai kawi thei tlat mai a ni. Helai hi an rilru chhiat vang te leh an sual vang te pawh a ni lo va, an hna an hriat chin loh vang niin a lang tlat mai. Ka rawn sawi belh leh duh tlem te chu engtin nge hetianga sum hi in theh chhuah hma lutuk theih tih zawhna te kha a awm thei a, tuna ih buai mek hi a tam zawk hi chhung khat laina hnai lutuk vek kan ni a, ih best friend a nih loh pawhin a then chu kan group a awmah pawh an unaupa tak tak an pianpui unaupa inbum te an ni a, a then chu first cousin te, a then nute i, a then an pate a, a then an pute a, a then chutia ang vek chhungkua ah pawh In khat a cheng ho lo chauh khatiang ang chi deuh vek kha an nih vang hianin rilru na lutuk siin ih khatianga lut a ih hei inkhing inkhin dawn em a khawtlangah chhungkhat ti si a hmaizah vanga ngawi bo kha an tam lutuk a mahsela mi an bum lut zel hi an tha a nat ve avangin chhungte mahni se hma lak kan duh tikhawm. Kan ni hlawm a, kan group a awm hi chu chu ka rawn sawi duh a, tin ih an mi an rawn sawm reng reng hian a tirah pawisa a ngai tih hi an sawi hmasa lo ni tih ka rawn sawi duh a. Interview te kan hmachhawn vek zawh hnuah downline neih ngai tih engmah an sawi lo bawk a, sumdawnna tha lutuk tih chauhin an sawi a, chuvangin mi a thiam theih ang berin mi khan sawm ka ti mai chuanin Ih kan interview te kan neih zawh kan tlin vek tawh hnuah keini phei chu kan in sign in fel tawh hnuah pawisa ngai tih kha chiang taka kan hriat chauh a ni ta. Khatiang khan ta hei mi an sawm luh dan kha chu a then then hi a inang lo ve deuh a, pawisa pawh kan luhna zat a inang lo theuh a nih chu. Chu chu victim kha tunah hianin a tam thei ang ber tang rual ila kan duh a ih. Bum tawk ve in lo awm a, in chhungte hnai vai a ni nih pawn khawngaih takin ngawi bo lo a hma la ve turin ka rawn ngen duh cheu a. A chhan chu an sum khawih ching pen zat hi a nasa lutuk a, in ngawih bo mai mai thei ni lo. A mimal ang chuanin cheng nuai hnih khat chauh pawh in ti mai thei a, mahsela a za vai a han chhut dawn chuan a rap thlak lutuk a. Ih comment section ah khanin victim ho khanin lo sawi ve sup sup ula, hei group te pawh kan siam a chu hma te kan la zel bawk a. Tih kha ka rawn sawi duh a, awareness hi a tam thei ang ber nei bawk ila, tunah pawh Delhi Mizo hruaitu lam te pawn thei ang angin thuchhuah an nei tawh a, vanglai nia te an post tawh bawk a, Mizoram lamah pawh thei tawp kan han chhuah tlang ang a, ih ih member te kha an pun belh tawh loh nan tal hma ila ang u tih ka rawn sawi duh nih chu. Eng pawh chu ni se, ih hetia han sawi tak tak dawn hi chuan ka ham haih lutuk a, group ah hianin sawi tur chuan sawi theuh zel a, kei chu a lut ta tak ka ni ve lo a, kan pa hi ni ta, kan pa hi chu a tawng tlem lutuk a, engmah sawi thiam dawn lo a, ih chuvangin a tawng tawh tena min hrilh atanga ka rawn sawi chauh a nih vangin details lutukin thil ka sawi ngam chiah bik lo a, khatih zawng kha lo ni se la. Pawisa thawh hmasak ngai a nih a, nuai a nuai chin a nih chuanin lo ti lo phawt tur leh fimkhur turin ka rawn chah duh che u nih chu inzavaiin umm ka video te min hlut sak thin avangin ka lawm em em a, he video pawh hi khawngaihin in thalai pui te nu leh pa te pawh an tel vek a ih in lo share ve anga lo en ve theuh sela ah kan lo fimkhur tlang dawn a nia aw bye bye vek ule. Kan hmuh leh kan hriat ang khan Thil kal vel dan chu kan man thiam mai awm e. Sangsangte chhungkua pawh hi an harsatna tawh mek hi puih theih a chauhawm khawp mai. Kan thian, kan u leh nau, kan chhungkhat te pawh kan hrilh hriat tam a, heting video te pawh hi a tam thei ang berin lo share kha kan duh a, kan ngen nghal bawk cheu a ni. Engemaw ngaihdan leh tawn tawh kan nei a nih chuan comment na lampangah khan lo sawi ta ula a tha awm e.